Pularam nga ka sai lo choi moi na Zailengkhawm video tun ruma chuan kan enanga bulatanga top thanga min lo en sak tur khan kan som vek chu uni min la subscribe lo te khan khoga ya min lo subscribe tur khan kan som chewa comment te kha min lo nu chia saka like te kha min lo pek sak cheu tur khan kan som chu uni nom mel mup le maya he kan lo en zelanga kan lo thlir zelang chuan tia ang ni khwa te hianin anuam thina te ni an choi moi an Zailengkhawm dan te an lo thlir anga nuam anom hmeli ti te kha comment la mai lo soi don ne lo enang ulem ni lo thlir ang u